tun trum chu thuma nei te chiam lovin kan soi tuma lut ngal mop mai la he kan ram sawa moi tak mai mu fu har deuh mai hi mana khan zo wa sham thiam chestnut crown laughing trust ti in keipon karon da to a mai ro chu a hredeu chuan hei po hi zo wa sham thiam an ti thin dik tak an ni lo an la ti le fowa zo wa sham thiam an ti thin chu hetiang ang chi deuh tho spot breasted laughing trust an ti ang chi kha zo wa sham thiam dik tak chu ni e an ti a chu mi sham ri chu kei po in mom rang tlanga khian ka hre to a ram thiam khop maya amai ro chu hei po hian mi zo hming dang anei chuan lewa wangin zo wa sham thiam kan ti lak lo to ri boka zo wa sham thiam ti in kan soi zel ri phot mayanga ama shim mi zo ten kan mel hriat na hi ala reilu tuk lawa an thalak kan nei thei po hi kumsari kumriat borvel chau ni na la langa kan thala masatu te po ina an thalak an ron pho chwa thei hi chu sang ni som pasari borvel chau kha ala ni nge a chung hun lai po chuan a ming hi riat chian ala ni lawa zo wa sham thiam tia sei po ala ni lawa tin asap menga po kan sei to angkhan chestnut crown laughing trust tia sei kha ani mai thina amai ro chu tun hnai dewa tang khan thian then khat thala mi ten aminga hian chestnut crown laughing trust ni lovin assam laughing trust jok ani e an ron ti vele ta a chestnut crown laughing trust le assam laughing trust chu savachi dang an chung kwa a chuan chung kwa ni thoma sela species shan an ni awangin savachi dang tia sei thei an nia chuti ni chuan ama a kan lo sei kha species dang ming kan lo wati na alo nia chutiang alo nia wang chuan keipo chuan a video te an thalak te kan lo lana sa in kan lo pho chuak ve nual sia eng ang sawa chiange ni ti hriat chan tum hianin ka en kwal ve na sa thin khop maya thei ang tokin eng ang sawa chi nge ani ti hriat tuma chutia ka en kwal na chuan Google lama te YouTube lama te hetiang lam sawa an post rang te han en kwal chuan ama asap ming kan lo sei chestnut crown laughing trust nen chuan an lu bora hian an lo in anglawani ti kha alo fia takhop maya chestnut crown laughing trust chu an mit noi an beng noi a hian hetia an om vela a detect ang hian an mul hi alo detect thina amaro chu tunak kan sawa ero chu hei kan hu angin amit noi abeng zon vela hian mul detect a om lo ti chu kan hremayanga chu wang chuan chestnut crown laughing trust kan lo ti kha kan lo wa fu lo thina lo ni ti kha achiang ta via wani chutianga site rang te han en kwala han lu kwal chiam po chuan tuna hemi kan sawa kan zo wa sham thiam ang tak hi mu tur alo wang khop maya kei phei chuan ka mu zo lovani assam laughing trust chu mu tur tam taka oma amai ro chu internet vela le YouTube vela po assam laughing trust thalak te video te mu tur om reng a chuan assam laughing trust chu an lu an mit bulbor an mit noi bor vel hi a grey wood rong ang deuh hian a om deuh thak zela hemi kan sawa ero hi chu tiang ang mit noi bor vel te wood buak rong anga om hi a om lo tlat meya amero chu an par zutlan chi te an mit bula alo kai na a hi chuan han podeu thek ang hi chuan langbok ma sela internet vela assam laughing trust thalak an pholan reng nen chuan an lu hi a in ang thei lova hemi kan rama kan zo wa sham thiam kan ti mai hi a ang chia hi internet a mu tur a om lo tloka ke chuan ka ngai hialani ama ero chu han chiar kwal tak zela chuan assam laughing trust kha chinga a an lo then le a
chung chinga an then zinga chi khat chu Mizoram te kimi Manipur mun then khat le Myanmar mun then khata om angin an ziaka chumi chu an lu hi abuang ukti an soya amai ro chu po chu an thalak mu tur a om chuang lowani chu tiang alo ni chuan he kanram sawa hi chu Assam Laughing Trust anti chipeng pangazinga pakhat athalak mu tur wang tak mai ani ti na alo ni a chu tiang ani chuan an chanchin po hi chiang taka zirna te belchian na te ala om lowani ang ti arin theya tun ma mithiam zir ma sa te chuanin hemi Assam Laughing Trust kan ti chu Chestnut Crown Laughing Trust chipeng anga an lo ngai thina amai ro chu an hnuwa an hanzir chian le khan Chestnut Crown Laughing Trust le Assam Laughing Trust chu chi hran species hranani ti an hre chuak to an hu chuak to ti kan soi to kha chu tiang alo nei chuan tuna kan ram sawa tuna zo vasham thiam kan ti mai po hi Assam Laughing Trust nen hian thu mun che an ni em ti po chu arin hel om thei tarum rum hialani an chanchin hi zirchian alani tok lowa wanga Assam Laughing Trust chipeng anga ngai ani mai angem ti po kha thil om theini thawa ngai theini in ka sia a tuna po hian Assam Laughing Trust te Chestnut Crown Laughing Trust thalak te chu han en ton china tan han da chak om khopin ka sia a amai ro chu an thalak hi mizo hian kan da nei lawani mai theya chumi te pani chu kan hai ngial pon ka mu zo lawa namdang thalak te handa ila YouTube lamin an thik thu an lo ti chepalang ti a hlom se wangin mi thalak kan pong da ngot ngam lawa han en ton turin ka dalang thei lawa dalang thei phei la chuanin a fia le zawalin karinga a thei chuanin YouTube lama te Google lama te po lo search ula a fia via vin karinga an mani sim hi an thil tlante riat fu lo phei chuan mu fu hi an har khop maya an khosak du na nim pik nuai mu mai thei lo lai te halo ni bok nen an chan chin han zir chiang tur po hian wai thak na tam taka omang ti arin theya an rong po hi amoin an mani po hi an lian thapa ngai ve khop maya hetianga kan ram ina sawa kan nei moi tak mai hi chiang zo ka an chan chin hriat thei le zir thei hi ni set a it om khop maya chumia chuanin hetianga karon soi chhuwa na chan po hi kan mi thiam zok te le zirmi zok te po hian chiang zo ka an chan chin te an ni na te hre chiang tur hianin beita sela tin anni changlo po hi kan rama kan sawa te kan nong cha te hi an chanchin hanzir chiang tak tak tur hianin ti tak zeta be hi an la tam tok lo em maya namdangina an zia sa te an zir sa te an zia bak chiar tur hi a om thin lawa chu wang chuan rual o hi an na khop maya kan thalai zok te kan mi thiam zok te po in hetiang lama hianin ril ru han seng deuh hlek sela kan ram nong cha te chanchin te hi chiang zokin han hre theila ti hi achak om khop mai ama akan sei to angkhan India ram chu sei lo khovel mun tanga po hetiang ang chi tak hi chu an omna atlem fiau ni ina langa an om na mun ni an soi chu kan soi angkhan Mizoram po atlang sang lampang te Manipur po tlang mun then khata te le Myanmar po khian tlang mun then khata so hetiang ang chi tak hi chu an om ni a sei ani a chu tiang alo ni phei chuan hetiang ang sawa hi a hluviau mai ti na ania mundanga a om tam lawa kan hriat thei chin te atlema chumia nia wang chuan mithiam zok te azir thei tur te chau chhuah nan kan hriat thei ang te kan ron soi chuak ve ni a kan rama hian heng sawa tu le moi tak tak kan nei te hi a nei tu te hian kan ro thiama kan dim doi thiam poimo tak zet ani